tlangwal pathum hardik love le bani ate chuan Bollywood film enin in khata an thian hovin an khosa a an zinga chuan hardik alal berin tlangwal ngai samtak an ni hloma hardik te thian hian hna thok to in han vei em an nei lova an nun chu weekend mang ang char an ni ber mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo shram ang u atu kania hardik le love chuan an na thona mun thleng to in hardik chuan love a bialnu priyanka itchu sumpar lomi ani thu hrilin a thiampa bialnu chu adu pui lo thu love chu an thrilla love chu a theyang to ka fuih ve in I bialnu sumpar lomi hi mangai mi suang che nom chen nan cho mangro tia fuin love ro chuan a bialnu priyanka itchu adu to view maya a thiampa fuina chu shave ma se mangai na mit adel miawa wangin ti theih ero anei tlem khop mai la fale priyanka itchu in mu in la fa chuan in hualna zungbun an pea ama awanga zu le meizia la ngei thu hrilin priyanka itchu a mangai thu an hrila chutia se thu di anin hlan lai chuan an bulat langwal pakhat chuan ron en rengin la fa chuan enge omzia ti in awazota chupa chu priyanka I bial pa ve tholo ni in la fa nen chuan anin suala priyanka itchuan lo thelin lava chu alo kopa lava thinrim chuan priyanka itchu then ngalin azungbun pek po chu alak sakta ani lava chu hoin a thiampa hardika hena chuan a bialnu priyanka ina kop thu hrilin a broken heart view maya zule mezial ngeya tumpo chu a thulle thu hrilin an thiampa bani chu aron howa a thiante bula chuan goa lama presentation peya kalangai thu hrilin a thiante pani chu a ruala kalve tur chuan an soma hardik le lava po chuan lorem ti in goa lama chuan kalantum ta ani hardik te thian thum chuan goa lampanin bania kar chuan an kala bania chuan ti tur poimo nein hardik le lava ero anuam theyang bera khosak antuma goa chu thlengin hardik le lava chu an tal hiar viau maya nuam taka hun mangin nula pakhat in khai thinal luna I chuan lava chu aron bi a Russian hovin thlirsak pakhata party an hoi khot don ti in lava chu kalve turin an soma lava po chuan lorem ti in hardika chuan a chhai rual nula chu alo chhai ve a poisanga tak anga langin thlirsak party tur chuan an soma chutia an boilai chuan bania po lo boi ve hle in lava chuan thlirsak kalna tur poisa an nga lo thu hardika chu an rila poisa nga tok lo ma se thlirsak lam chu panthovin longchang kang kalna tur po an nei lova longleng pakhat chu bania kar da khamin an manga Russian ho hoi khot party chim tur chuan an thian thumin an kalve ta ani hardik te thian thum chuan party na mun thlengin nula tlangwal an lo lam suawa Russian ho chuan damdoi pakhat common lo tak D12 an ti mai chu semin hardik chuan an lave a leina tur poisa nei lo ma se damdoi chu ol samte a an nei awang chuan rui thei to phot chu rui antuma lava pon luna I chu mu in bial nu then hlim hlol ani wang chuan thatakin anin kopa zan khuwa chuan party in damdoi mak tak an ruya wang chuan an dam po an hramu mal lo hloma an zawai chuan an hil dup ani ber mai atu kania hardik chu luna luka harin lava po chu aron harve ngala an pialoka papakhat chu zombie ho chu an bei thutin hardik chu an mak ati viau maya an thiam bania chu zongin bania po Russian nula mal no zet bula alo oma hardik te chu an kovin thlirsak chu san dan tur chu an ngai tu a chutia boi taka anom lai chuan Russian papakhat hi an bula ron kalin a thil mule hriatho chu hril antuma trong anin hriat polowa wang chuan engma in hril theilovin Russian pa chu zombie ho chuan an ron beya hardik te chuan chanman lovin Russian pa chu an tlan sana an omda thlirsak chuan zombie an om ve ti hria in mun him lam nia an ngai lam chu man mo takin an panta ani
an kalna hmuna chuan zombie lawm zelin pantur lam an van viau maya lava chuan a bial nu thar luna I thu soi khar he chuakin in omna lam chu an pan risa thui fe an kalnu chuan thlengin in chu zombie hovin an beito ti an hretheya thisen rim lo namna sa hle in thisen bonei nuai te chu an hmuwa lunai po chu an tha to ringin lunai ero chu himdamin an hmuwa in an chu asan lai chuan zombie ho chuan ron beile in an buailai chuan boris ate thian dun chuan ron chanin zombie ho chu an ron thata boris chu rasian ang taka in chein a thianpa ero rasian diktak ania boris chuan hardik ate hne na ni ni nuwa chi along aron kaldona wangin kan sahimna tur kan ngai tu anga yang ti in an hrila hardik chuan kan lo kalna longleng kha alo omang tia hrilin boris chuan an zo chianga hardik ate longleng mang chuan thliarkar chu san an tumta ani boris chuan film khuran ngai ti hria in hardik ate chu an silfen phel tirin zombie ho chuan an se ve to em an endika hardik ate thian ho chu lo him vekin boris a thian pa nikolai chuan an in venan pistol la fale hardik chu an pe a zombie pakhat ron kalin la fale hardik chuan an lo kap hrepa zombie pakhat kana silai mu an man trawa wang chuan boris an havin delhi a cheng thina ni thu chu an rila long omna lam chu panin party na kalho zombie an channa chan chu di tru dam doi wanga ni thu hrilin di tru dam doi chuan an thuak ti buain mi hring chu an siale thahriat na dam doi chuan ati bova an ril tram huamin zombie an changta ti in an hrila hardik chuan makti hle in boris ate chuan motor pakhat chu an hmuwa motor oil chu a thianpa nen lak tumin hardik ate chu long omna an tlanga long chu va hmu in longa chuan zombie khohar tak pakhat hi alo chuanga hardik ate chuan long chu la theilovin boris apo motor nen alo thlenga longdang a om to don lowa wang chuan in ruak zon an ngai thua thian te chu hrilin longron thlen ma an tomna hun tur chu hmu in ruak pakhata hian an va chola ina chuan ei tur te lo omin boris chu boss bera an nei ani bermai boris chuan ei turin hardik ate chu an hrila hardik chuan longa lo chuang nulakha zan lamah ka khosak pui in stratut a zeite reng nen au yom khop mai ti in a thian te chu an hrila boris chuan hri kai ve ang ti in hardik chu an en chiang le a bani chuan a thuak a boi ve em fi in pahni mun khat a soitira hardik chuan soi thei vekin pahni mun khat pahni ti in a soya nikolai chuan thisena ro ve em fi anan akutsu azaithia hardik chuan ra ve le in boris chuan a fihlim angaya nikolai nen an chualok angai thu soin eng ti thim then ula film khur takin lo omru ti in acha a hardik ate thian ho chu kalsanin hardik ate chu an hlau thong hran lova veng tuwa in tran chokin bani chuan a thian te chu a veng masabera eng an ti thima wang chuan an him ngei po an in be sei bok hardik chuan luna ikha ve hle in amutha en turin a ruma chuan a lu chila luna chuan zombie moti in alo vo man trepa nimasila in veng manin hardik anen chuan anin koma hardik chuan abial nu hluite chanchin hrilin abial nu te chuan an kop thin thu an hrila abial nu te awanga alungai thin thu soin ami pa jok chu atrapura luna chuan thlemin muturin luna chu a chuasana rumpona chuan zombie palian puilo omin hardik chuan a hlau viau maya lafanen chuan bein zombie chu puanin an khuwa luna chuan zombie chu ron thatin a meichia ber a zei ve tlat ani hardik ate thoma rin ema wang chuan ponlama zombie ho chuan lo hria in chu an ron pana hardik chuan an tomna in chu chuasan mai angai ti soin in chuasan an tumta ani hardik ate thian ho chuan in chuasanin zombie an lo tam to viau maya tlan ngai na a om to lo awang chuan la fa beidong chuan zombie lema changila min hrebik mi lowang ti in a thian te chu an hrila zombie lema chuan changin zombie ho po chuan an thrasang lova la fa chuan a bial nu hlui priyanka I khamu in zombie a alo chang ve to a priyanka I chu bepa in zombie ho chuan an hria a la fa chu se tumin an vai chuan an tlan chi a harsa takin an him le thei ram ani
atuk zing ania Hardik ate thian ho chuan longron thlenna hmun turlam chu panin bania chu zombie pakhat hian a ron beya Hardik a chuan chanhal vatin zombie chu avaluma an party na hmun kha thlengin eitur ang chu an la a bania chu zombie ho chuan ron beile in puan ina an zim luta a thian te chuan chan theih ani to lo ti hra thiamin kalsan mai an tuma Boris ate thian dun poron thlengin Hardik ate chu an ron chana zombie pakhat chuan Nikolai chu akuda se in zombie chu athata konglaka Nikolai po chu chukim Boris ate chuan an tlansana longron thlenna hmun chu thlengin an thian te pahnih an chana wang chuan an ngui khop mai Boris a chuan cocaine tam tok kolin luna I chuan kha wang khan min chuasana kan thivek tre pasin ti in a an khum shapa Boris a chuan nangma ang hlir pasari ai pon cocaine ka du zok tia changin an mani ven him chu a hna ani lo thu an rilla luna I chu thinrim hle in Hardik chu bania khana ron khola zombie ho khan min se lo min ron chan ru ti angin Hardik te chuan chan an tuma Boris a chuan silai petrevin bania chu an vachana zombie ho chuan hol vekin Boris chu a boi viau maya Hardik chuan bania chu a biruk na hmuna tanga zon thlak puin bania chu a hima Boris chuan kongdang kan nei lo ke chu kathime ang tia hrilin Hardik te chu tlan cheturin a hrila Boris chuan zombie ho chu thi chil mai atum bok bania chuan a thian te bula zombie ho laka a him dan hrilin khatia katang ta kha zombie in min ron lu chila ka beidong chuan cocaine hmanga thein zombie ho chuan an ruya min se na chang por hrelovin cocaine awang chuan ka ron tlan chuak theita ani ti in a thian te chu an hrila Hardik chuan cocaine hei kan nei trova Boris a po wa chan chuang uti in cocaine nem Boris chu chan an tumta ani Hardik a chuan cocaine chu vorvakin Boris a chuan a lo kap dara Boris a po chu him thein a thian pa Nikolai a po chu a thata thlirsak chu him taka chuasanin goa chu an thlenga goa po chu zombie awanga lo boi vekin Boris a te chuan zombie be an tum le ta ani